Episode nung berakan huang khan iyan na chuan alchemist fera pil siam na atana amamo azong khoma olmu chuan athil du zinga snow bonjin seng chau a om ti a hrila olmu chuan sawian chu bonjin seng zuar tu ol iana thil zorna lampan chuan a hruaya chu hmun chu thil chi hrang hrangin a khatani mitam takan lo oma ol iana nen inrem na siam tumin mi pakhat chuan alo dora ol ian chuan aman chung changa hian min don boy du su in tlom the ni lo sumi nei lo ani chuan kal mei ro ti in thinrim taki mi pakhat nen chuan an lo in dor meka mi pakhat chuan engvain nge i du am em aman in dil tlom hi enge a sualna hetiang hian thil kan lo lei fo thin ti in a chang leta midang te chuan a soi dik thil man in don hi thil pa ngai ani hetiang thil hi chu mi a chuin aman i chiar angin an lenga mangan tia chu chuan ol ian chu ati thin ur zual hle chu ti lai tak chuan ol mu te chu an lo thlenga alo chi baya voin hin isum don a kal tlon ka be se atia ol ian chuan lung oi lo je thian engma kal tuang lo heng mi tangkai lo ti hian engma leitum tak tak loin aman tlom turin min ti boi renga ka thil nei te hi aman to lu tuk ti in an phun noi vek renga ka thil nei te chu aman to lu tuk nia an hriat chuan min ti boy loin pon lam bazara thil lei turin kal mei ro se an mani ang laka thil zuar turin ka lokal lo atia julai mi te chuan he putar hi adu am tak zitani pi in an chei chuak ta hloma on mu chuan sawen lam chu a hoya a thinrim nei chu ngai poi mo du su all enemy ji hi tiang ni ma se a thil nei te hi quality thatak tak an ni vek ani atia chuta all en hne na chuan snowbon jin seng ecolani chuan ilo la chuak thengem he kan thina hian le du ania tia all in chuan sawen lam chu hoya snowbon jin seng hi le i du tak takem sawen a chuan adu thua rila all in chuan aron phor chuaka hei hi i du chuan tier 7 high grade pil min tek anga yang amana atia a chevela mi te chuan he all in hi mi du am le ten om takani apuna hian aman ati sang chapan snowbon jin seng man atan tier 7 high grade pil adilania awahan ten om te dul e man lo tia iena chuan za takin all in hena snowbon jin seng hi alu le ti ka hria ma se a man theina sang ber chu tier 7 high grade pil refining na chawani tier 7 pil chu refining ka du ani point damdoi chi hrang hrang man tur wang tak pahni emo pathum emo kalama mo don ani tiang vel chu ania engtinge amana tan tier 7 high grade pil hi i demand thei atia all in chu anuya achanga tangwal thil tam tak chu i hre ani ma se tier 7 high grade pil kamamo a snowbon jin seng hi a leina tu chu tiang pil chu i nei lo chuan i lei thei lawang kal mero nang nen hun khoral man ka nei lawatia iena chuan 7 grade pil chu ala chuaka all iena mit chu makti mel za thian ameng chuaka chu tier 7 elemental heart pil ani he pil hian a cultivation level chu up turin apui the ani chulai mi om ve te po chuan mak an ti hlom hle high grade tier 7 pil dik takani iena chuan snowbon jin seng hi ka lei theya ma se aman iti sang sia nang nena indoor chu ka tum lo jok mai ange atia kal tumin a hoi leta chutiang hunrem chang chu hlo du lowin all yan chuan rang takin iena chu zuya tlangwa lo la ding lok te element heart pil tan snowbon jin seng chau karun ma chuaka thil hlu dang po ka nei mai the sin ke anti rang se atia iena chuan snowbon jin seng ba ka green spirit vine de blood essence demon fruit te po kamamo adia tia apathum hian min pe thei vekani chuan he elemental heart pil hi ka peyang se ani lo chuan he pil hi mun danga kal puyanga midang ka dor me anga tia kalatuma beidong takin all ian chuan green spirit vine emo demon fruit emo ka nei lo he snowbon jin seng chau hi ka nei ma se ka stola hian ro hlu dang tam taka omani tangwal han ente heta hian imit la thei thil dang a om mai the ti le rama iana chuan stall chu uluk takin ena ma se engma thil hlu dang amulo chuti lai tak chuan tian huwa chuan telepathy mangina bia in indoor na hi pom sakro a stall kil khatami su enla copper plate ti muang so thil pa ngai ani lo thil hlu tak man lai thil hlui ani atia chu hriat chuan sawian chuan angai event wata olien lam chu hoya a thakop mai yo far chu ka pomanga tia copper plate chu ala elemental heart pil aya snowbon jin seng le copper plate hi kala angatia all in chu alom hlea arem ti ngala snowbon jin seng le copper plate chu box chunga ada
ian he na chuan a peta a che vela mi te chuan makti takin he tiang thil in thleng na hi all ian an arem ti kan hmu ma sak berani he putar hian a topa chuan a thinlung a tinem ta ni theyang em an lo tia makan ti hle all ian chuan sawian he na vain kan thil in thleng hi a thatak zetani diktak chuan he tier 7 high grade pill hi kema tan ka tilawa ka fa tan ka ti zok ani ka fa pa hian kum tam tak chung chu dawang level a pel theilawa alungai hlea pa ka ni angin chu tianga ka hmu chuan ka thinlung atin na thina ni ma se he elemental heart pill mang hian ka fa pa hian do huang level akai chho ve thei to ngeyang he wang hian lom thu ka soi tak mek mewani atia chu chu a hria chuan sawian chuan apa chu a hre chuaka chuti lai chuan an chung ko din hun chetak kara po apa chu meteor auction house a akala pil man to tak a lei saka chu sawian an hun reilo te chunga cultivation ati pun theinan chawani chu thila hriat reng na chuan sawian a ril ru chu atina thar hlea olian a chuan atan amang don lo ti a hria a fa patan chu pil chu adu alo ni sawian chuan ngoi rengin elemental heart pills chu botola khatchia da lawin pani ada chu olian chuan hmu chuan makati hlea ma se sawian chuan engma soilo tu ne ti iana chuan he pil hian ifa pachunga ngong thatak anei ka bei seya ilungai na po ati ziom ngei ka bei seya tia olian chu alom ema tangwal kalome ingil nei tak zetan hi atia chuta sawian chuan snowball jinseng le copper plate omna box chu ala chuti lai tak chuan buaina dang aron om tat mai chu chen family mi chen zia na siamani aron pen chuaka thian pa kha copper plate kha kathil mamo ani kha ka kuta min ron hlan mai ro atia sawian chuan room zetin nangnen hian engma inrem na siam ka du lo ti ina changa box la ka tuma chen zian chuan aron chu puya ma se sawian chuan rang takin box chu a the sona akut chu alo man saka chen zian maya chuan na takin alo nek saka thindim takin chen zian chuan ama aveng tu pani chu sawian chu beiturin atia ma se iana bulan thlen ma chuan poison gal le tian huwa te chu sawian hum turin an no che chuak ve ngala poison gal chuan an pani chuan alo danga midang lo om ve te chu an mang ang hlea he tangwal veng tu te hi dozun level an ni an lo ti chen zian veng tu te pani po chuan lau thong hlea poison gal chuan chen zian an hena engwai nge kho en lai danga mi thil ruk sakhi tu matia chen zian chuan lung oi lo chungin a ho te chu nung to turin a thila chuta ain mel hriat tira ke hi chen zian yang master profound zian sekami ka ni atia ian enin ma se nang kha kala hungai lo che I hming ka hre theyang ematia sawian chuan copper plate le snowball jinseng chu a space ringa ada ngai poimo lo je thian ibula ka hming ka soina chan tur ka thailo ti na changa a hoile ta kal chuan tuma chenzian ma ni to ka chapo tak chu alung oi theilo ahma chuan chu tiang chapo na chu tu main an lan tir ngam ngai lo thimrim je thian ama aveng tu te pahni chu sawian te kong chu dang turin atia chenzian chuan kan phalna tel lo chuan in chuak lawanga tia chuti lai tak chuan tian huwa chuan aura chu ati chuaka poison gal po chuan a poison power chu activate ve ngal bok avau zuya second thum chung kal sonnan hun ka peang cheu chu tiang ani lo chuan heta hian in thi ang ti na fawa poison energy na satak chuan leite chu atikhia chenzian aveng tu te chu an hlau thong hle sawian chuan chenzian chu amel zawa miti thin ursu miti thin urani chuan hepil region hi nungchungin I chua san don lo atia chu tiang chu soin chu hun chu an chua san ta chenzian chu thin rim hle ma se engma ti the nei lo aveng tu te hna chuan chu tlangwal background chu chui ula tungi ani min vongam tu hi hriat ka du ani hetiang hian mi in min biak ma sak ber na ani kha tlangwal kha happy region a hian athi don ani atia chemisphere pona chuan elder ia chong chu alungai mel hle sawian chuan chenzian le ho te kha ingai to em ni atia elder ia chong chuan ni e profound zian sek hi sek sak takan nia kha tlangwal korwal ha kha ache dan en khan sek chunga adin hun chu aniam theilo ven khan an iti mol pho awangin he thil hi olsam takin angai bo pui lawang ti ka lawani ti in a changa sawian chuan atong thamuana lungai angai lo keima ngein ka tur vek menga tia chuti lai tak chuan zinlan chu alo thlenga sawian hena thil pakhata peya imamo blood essence demon fruit chu ka hmuwe atia ma se kumsing chuang upa green spirit vine le
snowburn king harp ero chu awang lutuka ka hmulawa tia sawian chu anui suka snowburn king harp thi ka nei to a he essence demon fruit tal I hmu hi alom om lutuk thawe atia a space ring chunga chuan ada a chuti lai chuan ama bak tur chu ngai tua tuna chuan sawian chuan bone growing blood fusing pill refine nan kum sing chuanga upa green spirit vine chau amamo ta ani he pill hi a master yellow taksa siam tharna atan apai mo don hle chumi atana ti chuani chumi nuwa chuan sawian poison gal le tien ho te chu holy pill city a e family mensona ye chong chuan hruaya ma se an thlen chuan chulai hmun chu a ruak vek to hei hi ka e family te thil nei zinga mi ani ma se tu na kan din hun har sataka wang hian heta hian enkol tu ma an omlo dik tak chuan he huna ka hruai cheu wang hian kamwal pho hle ani ti na seya sawian chuan nui chungin purigen a chuan ram inches khat po hi a hlut le chuti chung chuan in e family hian indian tak in nei renga lom tin he hmun hi aral mong hle bok chu tiang in re tak chu mu tura omlo katan chuan hei hmun thaber ani ti in a changa ye chang chuan naktu khian family ro pui panga te tan exam nei aniang in pathum khan ha dam takin omro kati boy to lawang chewatia akal santa chumi hnuwa chuan sawian chu aruma tien huanen an thuduna copper plate ala chuaka yena chuan e copper plate hi thil hlut tak ani ti chiang tak se tematia tien huwa chuan na wen chuwa ina anui suka nopang ichakna hi amaka ma se ton shet ero ila nei tlemani chuta power mangin a plate chu ala chuaka kopara thil noi om chu ati chuaka rawhlu dik tak chu copper plate hi ani lo akhu tu ras hi ani zo ka tia sawian chuan a heavenly flame manga ras chu hal turin a hrila sawian chuan a glaze data flame chu ati chuaka a hal ta a ras layer te chu a in thlaka reivak lo hnu chuan lo eng chuakin a topa chuan ras chu a condense ta a golden powder eng moi taka a chang ta a he thil hi jade spirit powder ni ti in tian huwa chuan a saifia sawian chuan ala hrengai lo tian huwa chuan a hrilfia manlai khan jade spirit powder hi a hlu hle a tier 8 le a aya sang purify na atan man thinani chu mai la ni lo amang tu sol nen a in zom ani chuan na satakin sol power ati sang theya he thil hi isol nen a in zom khom chuan isol power chu alo thang lianang ti in tharau khovela a hruai thei bok an tia van duai thak takin he jade spirit powder manga cultivate dan chu hriat ani to alawati sawian chuan reivak lawangai tua master yellow chu hall of souls atanga ka chan chu ma chu ka nga angai don ni inalang chumi hnuwa chuan he thil manga cultivate dan hi ka zot theyanga tia master yellow arin tok zia chu a chiang hle ka sol power hi ka ti chak zualang atia tian ho chuan ka hriat chin ka hril ta vek bok che a bak song chu nang ma ngein I chui chu angai don ani zoi in jade spirit powder thuruk chu isha thiam mayang atia asuak ta sawian chuan golden powder chu amel renga voile khata jade spirit powder pakhat chu a hriat na aluta shom na chuan aron lu chila chuta chuan reido te chungin tharau ram chunga ading ta ani soul energy tam taka om ti hriat chuan sawian chu alom hlea aril ruin hi special zone ani theyangin reivak lawa chuan speed type energy chu ama a aluang lut tana chuti lai tak chuan mi pakhat soul body angin aron langa sawian hena chuan I soul power mangin heavenly speed chu isil theya he energy hi speed nen izom khom theyanga tia chutianga soihnu chuan abota a sawian chuan a hrethiama a thungala a soul power ti chak turin speed energy chu ataksa a inzom khom tanta ani reivak lawa chuan a chunga tang chuan speed energy ron chuaka ponlama thingle maute chu hringmoi takin aron tinunga chumi hnuwa sawina soul form chu van boruaka chuan a thlok chuaka a bulvela chuan thil engmoi taka lo chuak bok van sang taka iana chu a thlo chholai chuan sawian chuan vana python lian tak ka hmuwa chu 3000 burning flame tak sadik takani makti zathian sawian chuan chu 3000 burning flame nge chu ani ti ahria ta chuan voile khata soul body lian tak alo langa chu zuan kongji a pian phung ani zuan kongji chu piltawara an het ania nakina kan na hmuang zuan kongji chuan tunge ka piltawar star region chunga hialut ngam ori chau chuan sawian chu pressure na satak asiama yena soul body chu ati chia ataksa alut le ta ani yena chuan chu pathil ti hen chu a hla om tak zet ani
thu pakhat chaw mangin ka sol body chu ati chia minnor le the ni ti in achak le arin thu ase Btth Star Region chu 3000 burning flames sealed ani na hmun ani ti ka bei se ngai lo ka chakle zual angai ni in alang chuti lo chuan 3000 burning flame hi mu theina tur chance ka nei ngai lo anga tia chumi hnuah chuan Star Region a in thaka chuta chuan alchemist chaktak zuan kongji piltawara an hotupa ber tier 8 alchemist chu azir tir kaw ingen an omduna heti hian a safia voina hian mi pakhatin asol power mangin Star Region a hian rondu atuma vanei thla takin 3000 burning flame chu ati harlo ti har se chuan boina na satak a thlem nge yang ti in a se kaw in chuan master tunge ani sha theiama tia zuan kongji chuan alu athinga ka thla chiang theilowa ma se aspi chakna ero a chelowa tia elder pakhat chuan hall of souls atanga local ani theyangem chung visual te chuan khoi hmuna po alchemist te tharau man tumin an zong renga yellow po an man nia soithom po a omani ati yellow le zuan kongji te hi thian thatak an ni awangin he thu thang hian ati lungai hle kaw ing chuan hriat du mel che thian tunge yellow chu atia elder chuan ye familia in don na satak a chhuat tum khan yellow zirtir po alo tel ven ti in a chang ringata kaw ing chuan anga eventual hlea chu yellow zirtir theina chu keima ngein ka hmudu ani atia kaw ing chu yanan alchemist thiam na manga ain beipui kawdan ana asoi alchemist thiam tak ati kha ani a chelo ngang mai ti chuan asin chu in thlakin atu kalonia elder ye chang chu family ro pui pangate in elna nei na hmun tura zinlan le ian atinen chuan hall pona an ding ti kan huwa ye chang chu alungai ru hlea a main an family chu 5 great families in elna a tober na ani dan chu a tha chuaka examiner chuan voi khat an hung ber ani le chuan pil city atanga no chu ani tur thu alo hril to ani ye chang chu a beidong hlea ma se sawian chuan adara ben sakin lungai lo turin atia he 5 great families te in elna hmun tur chu ani ematia ye chang chuan he hmuna hian 5 major families te hiam an exam an pethin ti asea kumina sawian hi top 3 zinga alang the ni chuan an family chuan sawian an chunga thutluk na sima piang chu an pom don ti asea an roi tu atan po an pom du don ti asei bo sawian chuan chu tiang thil engma angai lo atia zinlan hena engma bei seilet nei lowin apui tur thu a hril to ti asei non le a thu tiam a hlen ngei don ti asei chu wangin chu tiang din hun engma chu nei ka tum lo engpo ni se voin hian thei top ka chuang atia hol chung lam chu an pan ta chuta ye chong chuan sawian hena family dang pali te chu a hril fia dan family kaw family bai family le q family te andi kaw family ti lo chu hol chunga chuan an lo thleng to a dan family ai o tu chu dan zuan ania ani hi tuntum in elna hian atel don ani sawian elpui the tur zinga mi anga ngai ania alchemy talent hi pil region pumpui chunga adang lam hle ani atia chuta sawian chuan dan zuan bulading chu a hmuta sakor talalir an kalpe ni khan achunga tanga ora maktak mai a hriat kha a hre chuak le a tuna danchen hmu chu sakor talalir chunga mi ani ti chu a hre chuak ta danchen point sawian chu a mel zawa ma se asol power a chak ema wangin direct eye contact nei chu apum pela amel ti a hreman lo ye chong chuan a saifia sun zom zela bai familia tang chuan bai ing chu atel dona an zinga chuan langsar ber ani awangin bai family le an ma ni ngei po hi hun rei tak chung chu melma ani to ti asea chu wang chuan bai ing hian engti kong po in sawian hi hne atum ngeya q family te chuan mi pakhat qg an lo tira qg hi a hming thang lutuk lo na in ngai tha tur ero ani lawatia chuti dai tak chuan ka family an lo thleng ti an lo puang ta kaw ing chu alo luta 7 tier top grade alchemist ania abula hin kawdan le kaw ziu te an ombok ye chong chuan sawian hena heng pathum te hi kaw family chuan voran ni thua thil fia ma se kaw ing hi an zinga chuan a theina asang bera chu wangin an hruai tu ani atia ma se tuntuma hian he in elnabi ga hian ama hi atel don lo athil ti theina mang hian ol sam takin midang a the thei ti chu mi zongzong an hria chu tiang ani thawa wang chun a thian te pahni zinga mi pakhat chu atir don ani sawian hian a hmain kawdan alo hne to awangin kaw ziu chu he in elna hian atel don ani
kaudan chun chuta chun sawian chu a hmua a ko hmua kau ziu hena chuan sopa so kau family le ye family te inkara in lai chin om tur ti setu sawian ani thua soya 70 al khamis alo ni ang ti karing ngai lo atia an pathum chuan malama non pana kaudan chuan sawian chu thumbs down pe in alil ru ti buai tuma ma se kau ziu chu sawian ma chuan aron dinga kaudan hena tangin I chanchin ka hreto a ma se asoi ang ain mi thatak in I mel a huat wang me che in kalaka hian thindim na le huat na inei lo nge ka bei se atia sawian chuan anei lo thu soin mi thatak ani ringin lom thua thil ve bok chuti lai tak chuan examiner chu alo thlengta a hming chu elder seng ani tuna chuan family panga te chu an om vek to ti apuanga chu wang chuan in elna chu tanani don ti asei family tin ai o tu te chu pen chuak turin atia sawian kauziu danzuan bai ing le qz te chu aron chuaka zinlan le ye chong te chu an zam hlea an be se na zong chu sawian a chunga ain hatani top 3 a alang lawani chuan an family pumpui chu pil region a rain no chuan niang ye chong chuan sawian chu heti hian a hriat non tira tuna chuan kan family malam hun chu nangma ain ngat vekani ti in asei sawian le midang te chuan examiner chu za takin chibayan buka chumi hnu chuan elder sing chu boruaka thlok kangin dan te chu a hril fia he inelna hi chithuma thena ni anga a pakhatna chu solte sani anga tia hol chunga chuan glowing circle activate soul stone pillar aron chuaka elder sing chuan heti hian a sei fia he soul power fia na ania in taksa chung rila tangin in soul power chu stone pillar chunga in channel theu turani in soul power chu level palina emo aya sang emo thlen chuan fia na masaber chu in pal tlangang reng sang ber chu pakhatna aniang kumkal ta chung khan record sang ber chu kawing in a siama chu pillar chu level 9 thlengin ati eng thea voin thleng hian chu record chu tu main an la khum theilo voin hian engtiang chen nge I perform thei ti en ang u atia khilziu chu in ring to takin aron pen chuaka ama le ama in ring tok ti soin a soul power chu stone pillar a chun a channel luta eng chu 7 star thlenga enga a soul power reng chu level 7 ani q family member te chu an lom hlea qc ngei po chu alom hle an family elder chuan a fak hlea a performance chu aro pi hle ni na sei adota chuan bai ing chuan nui chungin aron hnaya a soul power chu stone pillar chunga chuan a channel luta tuntuma hian a star thlenga enga a soul power reng chu level 8 ani bai family elder bai way chu alom hlea chuang takin bai ing chu a faka an family rolo tu din hun lo tla ka ni atia chumi hnuwa kaw ziwa hud anita a rang takin a soul power chu stone pillar chunga chun a channel lut vele ta star eng moza chu voi khata a eng chuaka star 8 le star 9 inkara adinga a result chu midang anglo takin at rank middle stage a thlenga ala thlen sang berani he hian kaudan chu atilom hle chumi hnuwa danzuan chu tower lampan aron pen chuaka a soul power chu pillar a chun a channel lut velea chu a chakna chu ana sa ema mun pumpui chu a ngor vek thei star pakwana thleng chuan a enga a rank chu level 9 ani zongjong chuan mak anti hlom hlea dan zuan chu dan family roi tu tur ni tlak tak ani thule midang tuma nen te khin thei ani lo thuan sei chuak ta hloma kaw ing point dan zuan hi arwal puijing alang sar tak zet ti apomani tuna chuan sawena hunani ta a ba ing chuan nui zat mel zat hian a ena e family te hian he khopuya hian engtin nge an hmun an luak nge theyang ti e nang u alo ti ye chong le zindan te chu an hlau thong hlea sawian chuan muang changi stone pillar chunga chuan akuta da nui chungin aril ruin chuti ani chuan ka soul power hi engchiangi ani kan enti rang chewatia a soul power chu zoi zoin a channel luta hol chung chu soul power chakna na sa takin a khat kala ma se chu chu a chakna diktak atanga a tem ber chau alani annuwa sawian chu a soul power zongjong chu a channel luta veka hol chung pumpui mei chu a ngin vek sok web sak tak chuan mi zongjong chu a the sona elder sing po chu a hning tol angai hiala sawian thil ti thena chu ana sa hle towar po chuan a tlim no prezang na takawang chuan a chheveka chuta a soul power chu soul hole chunga a dar zel awangin a chheveka a level te na chuan a tlim no sawian chuan elder sing chu ena
rồi tê hiền ngày đầm cả đi lệ mà sẽ tàu war tị chiên na hiền mọ phô tu cái nị lậu ngay cả bấy xe tia mi zong zong chun mặc tị này nắn khát vek elder sinh chuan compensation pay cả ngay lộc athak na tu kan la neya I test lai khan tawar chu puak ma se ka ngai dan atang chuan isol power level chu rank 14 velan turani kaw ing record lo om to sa chu chiang takin ikhu mani atia kaw dan chu lo beng cheng hle sawena thil ti thena hian kaw ing thil ti thena chu hetiang za then a pelang ti aring thelo dan chen point he changwal hi adang lam tak zetani ti in apomani ma se bai ing chu alung oilo alo soi sela rank 14 chu chu a thelo elder sing iro rel na hi adik lo mai thelo tia elder sing chuan chang le tin thu nei tu o tak hian keima ang alchemist sang tak ngai dan hi adik lo ni in ingayem ni bai ing chu angoi tak ngala chu ta elder sing chuan soul power test chu atop to ti official takin apuanga pakhat na chu Mr. Sawen ani atia ye chong le jindan te chu an lom hlea tuna chun Sawen wangin an family din hun chu a himta ye chong chuan mi chungin ama awangin kan family hi chandam kan ni don ni in alang atia kaw ing point tun tum hian pil tawara hian mi maktak arang lang ni in alang ti in apomani ti chuan episode chu heta hian atop ta ani ahmu nom chodon khop mai episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye